Ole voin chu Thar Roxx kan khoi dona hei hi longtlai lama tangin miron pan wanga a boneta khian Avengers homo Spider-Man kan ti te Thor khatiang chi hrang hrang ho kha kan chuan kai tiranga kan bel kai dona ni a chan chu a fa te hian an ngai na lut tuka chu wang chuan chu kan han tianga kan bel kai hnuwa kan laminate le fekanga ti chuan a bangah khian spider web spider hemi I maimom ril ang kha kan zam tir dawn ani adumin pui mep khopang hei kan an print ta a hi chi hrang hrang Thor te Hulk te Iron Man te Captain America te khating han om suau mai ni chuan hei kan han design ta a hei design lan dan chu ni ta a chuan a bonnet mi tur chu hei kan on print chhuak fel ta a tikhian bel thei turin an ruam han le meka chuanin hei an bel tran ta a tunah hian a chuan kai dan tur a level a center te ladik vekin an pot ta tikhian an bel phota khimi zawh khian laminate le vekanga amah hi ron tle sut tawh mai dawn ani tichuan khi adar thalang hma windshield ah te khianin pawn lam atanga privacy duh tan pawn lam atanga thim vek si chung lam atanga eng vek bawk si te kan bel sak veka chuan sun control tinted kan tih a tha chi ho te kha kan bel saka chuan hei hi a bang lan dan tur chu ni ta a tikhianin maimom ril ang kha kan dah le vek dawn ani Dangdai khop mai he motor hi tianga Dangdai dewa anon chei tir hi keini tan hi chuan anuam thei ani mawi tih zawng a in ang lova thenin mawi an tianga thenin mawi lo an tiang kha chu a nei tu duh dan ni ta se maro chu simple pet a chei a hi chuan keini chu Dangdai tak mai an ron duh hi chuan an lo hlim em ringot zel mai ni chuan hei an bel zawh hnuah tikhian an laminate le thlapanga a bang te pawh hian zo fel phei tawh ta a tikhian maimom ril ang khian a zam a chuanin heng hi duh lo hunah kha chuan pawh thlak leh kha ni mai ni rawng anga chuang reng tur reh thei tawh lo kha ni lova maro chu khian a motor rang tur te lo veng dawna khi a bang te pawh khi tikhian khami ppf man to deuh nuai chuanga in tiang chi kha ania chuan khi ppf ang chi tho si khan ppf ang chi chu tluk lo ma se rang tur kha chu a veng ve em dawn ani tikhian kan bel sak le me a anuai tel an sen ur na khan sing hnih khat chauin tikhian motor pum kha bel mai ni design mawi tak si khan tikhian thai ran tur engkim kha alo veng ve tho a veng ve vek thei tho ani amaro chu ppf kan ti te pawh hian thil hriam le zoom khatiang tak te kha chu dang thei chuang lo accident te pawh engma a khan a him chuang lova amaro chu khatiang rang dal na ti mai te chu heng kan laminate 3m laminate hian adang hne ve lutuk ani tikhian a motora khian I design om sin khatiang khanin kan bel kai sak ta veka arang tur pawh kha dang dawna du lo hunah chuan anin deuh hunah chuan a hlip a pot hlip le mai dawn ani maro chu a sial Dangdai em a khi a chung lam dum te pawh khi tikhian kan ti dum sak veka a sen hlang top ni lo khan mawi riau ani heng hi Dangdai thina hmu nuam a hlimawm keini tan pawh hetianga Dangdai deuh a chei hi kan lo chak thina ron ti so mai te ron ti top ani chu chuan ti hian an zan tlan hawng hal dawna lawngtlai lama kan chei zo ve le hian min chhuah san le ta ni kan lawm thin khop mai kan customer te chunga chuan hei sml hi tah hian graphic vek dawna design anei tu pa hi adu
pui khop me hei kan an ti fai hliawa kan nu lai nan ti fai a chuan hei hetlai hian thil dang enge mon khoi neuh boka zanina ero hi chuanin hei video kan siam lai ka tong lai mek hi zanin ania chuan hemi sml le Thar Roxx le motor pathum vel chiah kan ron ti lang dawna kan ron sor bing deuh bik dawn ani hei pawh hi kan phur khop mai tih duh dan tur hi phur awm leh tak ani khi tikhian a kawngkhar ah khian sakei bang nei rum au lai lem an dah dawna chuan amah hual vel tu hian khi a thil rang pawl leh dum a var in chawhpawlh te nen kan an hual vel tir ta a khi an bel dawn ani hei pawh hi pui leh viau turah ngai ang vai ho pawh khuan an dek nalh thei khawp mai an bus ah te an truck ah te hianin vai ho phei chu chuanin hei Spartan kan tih rawm sipai ho ang chi te hian an dah khat a kawngkhar ah mawi thei ngang mai a chei duh chuan khatianga tih suau mai tur a pui nge ani chuan hetlai kan chei lo na tur hi an ni hi zoom leh hriam kara tlan thin an ni wangin kan laminate sak boka thil rangin tai ran lo na turin nei tupa hi a uluk khop mai a motor pawh chuanin graphic te pawh hi a uluka a duh uluk hle a rawng thlan te pawh tikhian ani dan tur angian bel char chara hi pawh khi khami ppf kan tih sarang ang chi a print vek ani ta a tikhian design awm si rang en kim dal thei si in a awm ve leh dawn ani tichuan khi a ruang am chu rawn lang ta ruak a trial mawi ngang mai hei pawh hi sakei bang nei laiah an dah kalh mai bawk a chuan a body khi hnuai lam len phei khi mi a pawl rawng lai deuh ang chi khian kan han bel phei leh zai anga chu kan laminate hnan leh vek dawn a ki a ti mawi ani heng te pawh hianin a then hi chu chei duh ve tho si kan han hmuh tira a nalh combination nalh lutuk te kan han hmuh tir hei chu rang dawn deuh an tia mi han pai tir mi han pai tir a tawp a a mawi lo tawk lek khian a chuak thin a i a ui awm thin ani chuwangin hetianga chei top mai hi a hmuh pawh hmuh nawm a pui bawk a motor han chei tak tak te chu kum hnih khat an lo nih chuanin kan ning leh mai a nin leh hnungah chuan hnih thlak leh mai kha ni mai a two wheeler te pawh a chhuak thar a piang kan han awta kan han nei hlawm thin a marawh chu a dang thar a rawn chuak a kan awt leh kan hral a tikhan kan nei zel ang mai hian heng te pawh kum khua a put tur kha ni chuang lo a tikhian nin hunah chuan a pawh thak leh thei vek ani chuan hei hi car hi scholarship lam kan customer fel em mai miram pan wanga chung hi hei dual tone a tih tur ani a kan thil hman a khi a tha khawp mai a matte black leh glossy black in kar ami nia premium tak mai tha tak mai ani a atle em si lo a matte ni chi si lo in kar ami nia chunga kan hman sak hi a mawi khawp mai hei hi dual tone na tan keini pawh kan voi khat sa na ani hei hi anal khi tikhian kan an zawh sakta mawi tak khawp mai a sun control kan bel sak vek boka sun control te pawh hi kan ti tlawm deuh ani a mi dawr dang ain kan tih kha a tha chi ni si hei hi nei tupa nia kan video hi lo en mang chu maw hei tikhian a spoiler vel pawh kan an ti dum veka khi a hma var ni thin kha lang nalh em ringot tawh mai ni kan lawm thin ani min ring tawk a mi rawn pan wang a